Rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur hi thil mak thleng tih Montenegro rama Milanka chanchin a ni. Montenegro rama nu pakhatin nau a pai tirh lam thlaruk chhung chu pelh miah lovin medical check-up a nei zat zat thin a, doctor pawhin thil danglam hmuh a nei hek lo. Mahse, nu leh doctor pawhin thil hriat loh an neih pakhat chu naute Voya chu a chhan a tha lo va, pai a nih tir atanga a pian hnu ni 27 thleng pawhin a pian to a fuh lo tih chu a ni. A hnungzang ruh hnuai lam hi a chhan tur angin a chhang ve lo va, chuvang chuan a hnungah chuan awl lai a awm tlat mai a, chutah chuan a hnungzang hriatna thazam chu a lo kawi lut a, chung chu hampuar ang deuh hian a hual vel bawk a, chuvang chuan Vawiah chuan hriatna thazam puar chhuak Spina bifida an tih chu a nei ta a ni. Nu pum chu a lo puar lian zel a, tanpui ngai takin doctor dang a pan a. Doctor chuan a naupai chuan ham puar ang a laia hawlh tanga inches ruk, 15 centimetres, laia lian a nei a ni tih a hrilh a. Nu chu hospital a awmtir a ni a, doctor chuan Pehhel hauh lovin naute dinhmun chu a tha lo hle tih a hrilh a. Chuvang chuan naute chu a thi emaw a nih loh vek leh a naupai chu rang taka tihtawp nan tihtlak mai a rawt pui a. A tuk zirtawp niah chuan doctor chuan ultrasound hmanga an en chuan Vawiya chuan a ke a ti che thei lo tih a hre ta a. Vawiya-i ke chuan tangkaina meuh a nei lo niin a hria a ni. A tuk leh Sabbath chu chawlhna ni a ni a. Nu erawh chu a chawl ve thei hauh lo mai. Nilengin a tap a, chumi zan chuan a chau hle a, mahse ni thum chhunga a chung khat nan tui takin a mu ta thung a. Sunday ni chuan nu chu mangchhe nei ang maia inngaiin a lo harh a, chutah a dinhmun chu hre chhuak thar lehin a tap tan leh ta a, mittui parawl teuh chung chuan Pathian hnenah a harsatna a thlen a. Ani chuan, Pathian, nang chu engkim ti thei leh Pathian ropui tak i ni. Engkim i ti thei a, ka fa vawiah tan nunna i pe a, heng thil thleng zawng zawng te hre vek tu i ni. Ani hi min laksak zai i rel a nih chuan ka tan chuan a hrehawm hle dawn a, mahse, Pawm lo thei chu ka ni si lo, i rem tih zawng a nih chuan chu chu pawm ve zai ka lo rel ange, mahse ani hi min pe a nih erawh chuan hrisel tha takin min siam sak ang che, i thuthlukna chu eng pawh ni se kei chuan ka pawm ang, nang chu he hmunah hian lo awm la, nangma phalna thlap lo chuan engmah a thlen phal suh ang che, chu chu Pathian hmingin ka ngen a che, Amen tiin a dil a. A tawngtai zawh hnu chuan rilru ngaihmuang deuh huai hian a awm a, ani chuan tih theih reng a nei lo va, a beiseina nghahna awm chhun chu Pathian chiah a ni. Thil tha ber tur chu Pathianin a tihsak ang tih a ring a, chuti chungin lo nghah vang vang chu a harsa lai tak chu a ni thung si a. Chumi ni Sunday chawhnu lamah chuan Pathianin beiseina tlem a lo pe tawh a, doctor chuan Vawiah phing chu a khat tih a hria a, chu chu thil eng emaw chu a thleng tih entirna a ni. Nausen hnung chhia reng reng chu an phing hi a ruak thin a ni. Hospital a ni sawm a awm hnu chuan nu chu chhuah tir a ni a, Doctor in chhuah tir tawh rawh u, Pathian duh zawng chu tih ni rawh se a ti ang mai hi a ni. Chuta tanga rei vak lovah chuan nu chu hospital ah a lo let leh a, Doctor chuan vawiah ke chu a chet leh chet loh hmuh a duh a, an kal hmain nu leh pa te chu an tawngtai a, enge nghawng a neih hriat tumin an han nghak rih a. Doctor in ultrasound hmanga an en dik leh chuan vawiah ke chu a lo la che chuang rih lo. A hnu minute nga vel a liam a, chutah minute sawm, minute 15, mahse a ke chu a che mai chuang lo va, a nu leh pa te erawh chu an tawngtai zui zel a. Nu chuan, Pathian, khawngaih takin i thil tih theih zia min han entir leh teh, min thlamuan la, naute chu a ke han tih chet tir teh tiin a tawngtai a. Minute 20 hnuah chuan naute chuan a ke dinglam leh veilam chu a ti che ta mai a, nu leh pa chu an hlim ngei mai. March ni 20, naute pian hun tur chu nghak turin inah an hawng leh ta a ni. Doctor erawh chuan naute chu. Che thei lova piang thei a nih tho thu a la hrilh ta fan a, mahse a nu erawh chuan Pathianin Vawiya chu nunna neia piang turin thuthlukna a siam tawh a ni tih a thinlungah hriatna a nei tlat thung a. A pian hun a lo thlen dawn thleng chuan thahnem ngai takin a tawngtai zui zel a. Nau a neih hma lawk pawh chuan heti hian a tawngtai leh a, Pathian, tun atanga rei lo te ah hian vawiah chu nunna i pe nge a thi turin i tih tih chu a lang mai tawh dawn a, ani tan hian nunna pe hram turin ka ngen nawn leh a che. Mahse, kei a duh dan ni lovin nangma duh zawng chu tih ni zawk rawh se, Isua hmingin lawmthu ka sawi e, Amen tiin a tawngtai leh a. Kar loah veiin nau a hring zui ta thuai a, Pathianin chakna a pe a, Vawiah chapri a hriat chuan ani chu hlim takin a nui var var thung a, naute chu hrisel tha taka piang a ni lova, chuvang chuan a la naupan lai chuan enkawl ngaiin doctor hnen an panpui fo thin a, doctor chuan chu naute chu thil mak thleng a nih thu a sawi thin a ni. A dam khawchhuah an beisei ngam loh kha nakin lawkah chuan tleirawl chak leh hrisel tak mai niin a tlan a, a zuang ṭelh ṭelh ta mai a ni. Nu chuan Pathianin Vawiah hi thil mak a tihsak a, taksa lama harsatna nei lovin Vawiah chuan bike chuan te, football khelh te a ti thei vek a. Kan chhungkua leh keima tana thil min tihsak zawng zawngah hian Pathian chungah kan lawm em em a ni tiin a sawi. Tunah hian Vawiah chu Serbia rama Novi Sad khua Seventh Day Adventist Secondary School zirlai a ni ve ta. He sikul hi kum sangkhat zakua sawmkua pasarih 13 Sabbath thawhlawm hmanga din a ni a, khami kuma thawhlawm phal taka in thawh zarah khan Vawiah chuan Adventist zirna a neih theih phah ta a ni. Vawiah te chhungkua hian tun quarter 13 Sabbath thawhlawm an tawn leh dawn avangin lawmthu an sawi lawk a, he thawhlawm hmang hian Montenegro-a Vawiah nau leh naupang dang ten Pathian hmangaihna leh tawngtaina chhangtu a nih zia an hriat theih nan Pathfinder Camp neihna tur building thar din a ni dawn a, 13 Sabbath thawhlawm phal taka inthawh dawn avangin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.